Masa in Ṭ.K.P member zong te chibai vek ule tun pathian ni lo om tur August ni som panga chohnu dar khatle achan ve hian Ṭ.K.P ra siveng unit te chuan unit pum huapa online fellowship masaber tur kan nei don ani kha he huna hian member zong te kim taka kal turin kan han in som masa ani e tuna chuan kan online fellowship nei nana kan application man tur Google Meet man dan toite han in shil shedonila pakhatna chuan Google Play Store achangin Google Meet kha I install donia Google Meet download kherlo po hian iPhone browser achang khan alu mai thei thawa amaro chu Google Meet application I install hi chu a chaber thawe Pahnina chuan Google Meet I download chu I hong anga I email entirnan lo lang kha I click anga chuan continue kha I metonia pathumna chuan Ṭ.K.P groupa link an lo post kha I click anga ta khan pakhatna I install kha Google Meet kha I select donia palina chuan link ka I lu zo khan ask to join ti alo lang anga ta khan I lu tang ti chuan Ṭ.K.P ra siveng unit fellowship na I lu ta heta hian minute som panga chung in nga khom ani anga program chan ani ang pangana chuan grupa I lu khan ahnuaya me tur tlar alo om anga ama saber hi group leave na ani a adot hi I video camera on le off na ani a apathumna a microphone lem lo lang hi I mic on off na ani microphone na in mute sa a zo na emo soitur poimo kan nei ani lo chuan met lo ila atop bera kutpha lem lo lang hi ban pharna raised hand zo na le chan na hunata na zo na emo soidu nei ten kan met donia he Google Meet hi Ṭ.K.P ra siveng unit ten tun boruwa ka fellowship kan nei thei dan om chhunani ti sia in kan ngai poimo in tel cheu kan tum donia